nikhatsu Mari ama chawa omlain anhena avantir ko aron in lara. Chibai vo big lalpa inhe rao. Anh ta zia a chibai mi bu nge ni ang. Mari lausu pathian ngi sak zong ini e ngai ro iraya nga fapa isinga nga aminga chuan isu oi saturani ani chu million ala ni anga chungnung ber fapa an tiang lalpa pathian ni hne na a thla tu Davida lal thut pha chu ape anga joko patha te chunga chatuan in lalanga aramin king ni anei lovang Ngai te lalpa boi nu kani ithu ang zelin ka chunga thleng ro se. Mari lalpa vantir kau aronin lara nang nen hian pathian fapamin pek chu kan engkol dun don nia Chung hun lai chuan an ram op tu lal ber kai sara Augustan chuan an ram chunga omzong zong te chu ma ni piana khwa a theu ming ziak tur ti thu ape a chu thu pe ka wang chuan khotina chuan mi khwal an tam em a Mari le Josepha po chu Bethlehem kholam pan chuan an chuak ve a Mari chuan naute anei trep to a nang ni kha local le lok te u pindan ruak chu kan nei to lova ma se indu chong khulai ran ina khwan inom thayang kan lo me kapu kan chuk thua yang e Chumizana chuan Bethlehem khopona ram hnuai khovo tak hnuaia chuan berampu te chuan an beram te chu an venga a then an mu hil boka chuti lai chuan an kyanga avantir ko alo kala lalparo puina chuan an vel chu aron chhun enga chuan an hlau ta ema Laus ulang ngai ro mitin ta tur chanchin thalomom em karon thlen che uani voina hian in tan Davida khwa chandam tu piang ta lal Krista chu tin hei hi in tan chin china turani nau sen pona tuam ran chopek na thlenga mu in hu ang Chúng nung bela pathian rau pui tak tin om ro se lei chunga lomom em Mishing templena rem tu leng rose. Tuna Bethlehem kho thlengin kalila lalpan thumin shillo thleng chu ye nang u chuti lai chuan kho chak lama mi fing pathum te chuan Jerusalem an lo thenga an mi hi arsilam zirmi te an ni a
arsilian le eng tak mai an hmu chuan lal lo piang tur chin chia na ani ti sha in chu lal chu chi bai buk turin ram hlat tak atangin arsi chu an lo zui zela arsi chuan naute omna zon a thlen ma lo chuan an kal zela tin in chunga an valuta anu mari hnena naute chu an hmu a an bok khupa chibai an buka tin an ro bom te an honga a hnena chuan lom na rang kachak te bero te mura te an pe a Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom.